le thon thu kan lo ngai thlenga e tutuma kan thon thu ngai thak tur po hi bon le viau don ani ram chang kang nge chu tiang chi bok kha ani le du hmel reu mai kan mizo thon thu hian sai te sakor te hi an lang tam vak lowa bikin sakor tiang reng te an ho sakna tak te pawh ni mai thei ni ang pawh an se kan lo ngai thlenga an hnuaiah comment te kha in thla hrung map lo han lo da le tler ula kha ka lo man ve ni mai chi kha kan soi du ni tuipui la nula mel tha ti kan ngai thang man lai hian nu pa hi an oma fapa pakhat an neya ni pui lai ani wang chuan vaimim huna te an kal thina ni kha chu ni pui lai ania an bu pol tel khom dana kianga an lo om lai chuan mu hi lo thloka no te chu ram hnoi lama a thlo bu pui te dai maya abua chuan ada ta ni heti la hian som mang pathum te chulai ram hnoi chuan an kal lai takhi lo nia mu bua no te in o tia trapri te chuan theta ti chuan ok thingkung a chuan an han lona pakhat chuan akung chop hian kitila no te hi I that mai ang u atia pakhat chuan ni love han lon leila no te chu anung chungin han la thlai la thazo kang alo ti boka ti chuan lona no te chu aking thata a an choma a minga tremsin an phua ta ni tremsin chu tlangwal ani thleng chuan an enkola chuta sakor an pe a chuta chuan an chuan tira a hnena chuan tuna chuan khovel zau zoka chuakla inulei pa ti chu vazong chuak ro an tia ti chuan tremsin chu sakor chunga chuangin a chuak ta a phul mun zau taka chuan a sakor chu hnimte a pe tira chuta a sakor chuan kan kal hlat le deuh huna chuan ima zar savamul I muanga ma se charreng reng chuang che ani lo chuan boina I om mayang atia ti chuan an kal le ta zela lelram som lai an kal pela an kal le zel nu chuan lelram dang po an kal thleng le ta chuta chuan zar savamul chu alo om bal maya tlangwal chuan engwangin nge mo ral khat hlat taka tang po tlehlar hlar thei khopa eng savamul hi ka char lowang le ti in ain ngei tua avakal hnai le phei chuan a han en zia mai chu soifia zo rualo ngai tua na polut ngai lo thon thua takyal pon soi ngai lo khopa eng moi hi alo nia tremsin chuan sakor rem ti lo dan tak mai chuan chu savamul chu chara khopui chunga chuan akal ta a chu khopui a chuan mi zom tak mai le hausa tak mai hi oma tremsin chu pa in chunga chuan vakalin na hne na chuan kapu in na thok turin mi lo chhor ve theilom ni avatia chu pa chuan lo thlek wangwanga a mela thaina sek thaboka tinge kalak lowang cheni I lo thok don nia alo tia ti chuan a na thok tur chuan ala lut ta ni he pazom takhian chia hlo anga shrim shrima a sakorte an enkol saka sapel tura chwa adu thut tak po in ti in englai po in an khui tle boka tremsin po chuan chu tiang ang chuan a sakor chu a enkol ve a mizom chia hlo te chuan tremsin a sakor chu atlet that em awang chuan a khoi zok nge an pu sakor ti po an thasang theilo hiala chu wang chuan nei chilin uluk tak chuan an han ena chuta an va mu chua chu tremsin chuan a sakor chu ti fain zar savamulin alo khui thina ni ti an theta chu tianga a han khui meu chuan silver no tlet ang mai hian atlet nom lup mai thina ni chu tianga ni wang chuan che hlo ho te chuan tremsin chu an thik ta hle maya he pa hi engting nge khovel atang hian kan pai bo theng le na a tho theilo tur kan tuk sakanga chu tiang chuan kan pu chuan a hnu chuak thei mai ang an tia ti chuan an pu hne na chuan an kalta a hne na chuan tremsin hian zar savamul ania a soidan phei chuan a du ani chuan chu savamul chu anei thei nge yang a ti ni an batia pazom chuan tremsin chu kota a hne na chuan tremsin kami chorin om tak tak te chuan nang hian I du ni chuan zar savamul ila thein ti nia atia tremsin chuan teulo mai kala theilo ti in a chang vata apu chuan min chang su khan dai ka nei chiang maya changkha ang mai ilu kha ka zai mayang ati tamaya tremsin chu na sataka trap chungina sakor bula chona kalta a kapuin ka ti theilo top tur min tukani atia asakor chuan enge ti tur chu ni a ti na lo zota
Tremsin chuan sa zar sava hmul la turin min ti lom ti in a changa asakor chuan enga chungte chu thilte tham tak ani lom naktu ka phul rei dum huna kalila kei nim peta kalo wa kwal ve line nangin I thom hno te lo hli panga nim chunga ilo mudon nia chu vele chuan zar sawa chuan ei che tumin ron bir thangal dona I taksa vel chau aron ham che chuan chemi alo la ma se imit ham chu atum vele akapania chuan I mandon nia ti in a hrilta ti chuan phul hmuna chuan an kalta Tremsin chuan a thom hno te chu hlipa ruak chuan phul chunga chuan amuta chu vele zar sawa chu aron thlok thangala Tremsin a taksa te chu ron chuk tanta a topa chuan mi chu chuk aron tumma chu vele Tremsin chuan a ke pahnia chuan a lo mana asakora chuangin apu zom takne na chuan a kengta chuta zet chuan a chia hlo puite chuan an thik le zwal na satamaya engtin nge na ti hlo tin thei rol lo chu kan ti tir theianga khovel tang hang kan da bo theiang le an tia ti chuan na satakin an ngei to an pu hne na chuan an kal le ta an hne na chuan Tremsin chuan zar sawa te mai mai chu engtin a tham ma ni lo ale thuma tha tuipui nula mel tha na station po ka hon thei ang ati ni an vati le a an pu chuan Tremsin chu a ko tir le ta a hne na chuan ente zar sawa po miron hon sak theya tuna ale thuma tha tuipui na station chu min va hroi ho sakang che ati le a Tremsin chuan ma se ka pu chu ka ti thei lovang ti in a changa apu chuan min chang su ngun nam ka nei ya chu nu chui ron throi ho lo ani vai chuan ilu kha changkha zeile pang main ka zeile pang atile tamaya chuwang chuan Tremsin chu na sataka tap chungin asakor bula chuan a kal le ta asakor rin om tak chuan engwanga tap nge moi ni le ti in alo zota Tremsin chuan ngange ka tra lo wang ni tuipui no la mel thana station a hroi ho turin min ti lom ti in a changa asakor chuan nui huwa pa chuan chungte chu na han ti tham dur po ni lo chu na ho te ne lom ipu hne ra chuan vakalla tuipui kam puan in var kai tur le bungro chi sang sang ba ka bottle le flask ka te wine le spirit te amamo tur kan mo tur thu rila chungte chu anei vek nu chuan tuipui no la ne station chu alo kalanga I bungro nei te chu aron le sak don che ni chuan nangin lo man mai don ani tin tia hril turin avati tani hrilani ang chuan pasom chuan atita tuipui kama chuan puan in var kai tira apona chuan mu tinom tak turin romol le scarf te akhai tho boka wine le brandy te chu bottle le flask ka te da tho boka chuta Tremsin chu asakor chunga chuangin puan in lampan chuan akalta chutian kallai chuan asakor chuan ke hnim petura ka kallai nang chu lo hil derla ale thuma mel tha tuipui nula Anastasia chu lo kal mai don ni ani chuan hek te hi anga tan nge nia ti na ron zot don cha ma se nang chu lo ngoi tla tang che ma se wine le brandy te a in hu chuan amu hil mai dona chu ti huna chuan olsam takin Anastasia chu iman to mai donia atia puan in an vatlen chuan Tremsin chu mu hil der ta chuta tuipui tang chuan Anastasia chu lo chuak ta puan ina chuan lokalin sumdong pa ibung ro te hi anga tan nge tin aron zota ma se Tremsin chuan a kut le ke taknial po ti chelova chuwang chuan a zona ngai chu a zot non tlut maya ma se channa adon lo wang chuan puan in chung wine le brandy an lo chopna bula chuan a vakala wine chu han in china a lo thahle maya chuta brandy chu a in le a mai po chuan a lo thazoka chutianga a in chin vel nu chuan a in tamaya a topa chuan puan in chunga chuan amu hil tani chu vele Tremsin chuan Anastasia chu mana asakor chunga chuan tirin pazom tak omna lama chuan a hruai ta chu pa zaomin alo mu chuan Tremsin chu na men lo hian afaka ma se Anastasia chuan lo ente zar safamul le zar sawa nge poilo man to a tuna ke po min man le a chuwang chuan coral manga siam ka thi chu tuipui a oma chu min zuklak sak phot turaniang alo tia ti chuan Tremsin chu sakorin om tak ne na chuan trap chungin akal le ta thil thlen dan song te chu hril ta veka asakor chuan kha sawa hmul kha ichara ni chuan mang anana satakin yang ka ti kha ishelovem ni apoilove
trap to su chung te chu thil har sa ni hlei nem atia ti chuan tuipui kam lama chuan an kalta a sakor chuan ke chu hnim petin kalo vakalanga tuipui atanga chak ai alo chuak I hmu thlengin lo thlirang che chak ai chu lo chho huna nangin kamandon che I lo ti don nia atia tram sin chuan a sakor chu a chua ani chuan tuipui lam chu a thlir ta chara atopa chuan chak ai chu tuipui a chuan a ron hleu phei ta a chu vele tram sin chuan kamandon che alo tia chak ai chuan o min man su tuipui a min kal tir le ro itan kal tangkai mai theinia atia tram sin chuan a thalom ma se tuipui chunga Anastasia Coral 3 miron lak sakanga yang atia chu chakai chu tuipui a chuan a le tir le tani chu ta chakai chuan a no te ho zong te chu ko khoma Coral an mu ang zong te chu tuipui kama chuan an ron la khoma tramsin chu an peta a chu ta tramsin chuan a sakorin tak chu kova a chunga chuangin Coral te chu Anastasia chu a peta a ani chuan ole nang hian zar sava mulila zar sava ngei po manin ka Coral min lak sak le boka tuna chuan tuipuya ka sakor zong te min lak sakang che atile ta a chu ta zet chuan tramsin chu mang ang tak zet to a na sataka trap chungin a sakorin tak ne la chuan akala engkim a hrille ta veka a sakor chuan ani chuan tun rum chu a ol ai to ho don lo mai na khir tak mai ni chu ipu ne la chuan vakalla bong bun somni alkadra pot somni vaiza pot somni le sam pot somni vadil ro atia heta pot ati hi pound somli pot somni hi pound somli vel nen ain henani tramsin chu pu ne la chuan vakala chung te chu avadil ta apu chuan chung te chu alo lei veka tramsin chuan chung te chu a sakor chunga chuan a hlanga an pahnih chuan tuipui lam panin an kalta tuipui an vathlen vele chuan a sakor chuan tuna hian ka hnunga savun alkadra vaiza le samte kha dang che hetianga indothian ida turaniang amma sabera vunte kha ka chunga phala adota alkadra chuan vaizai da le anga chutiang chuan dala avai khani da vek tonia atia chutiang chuan tramsin chuan atita sakor chuan tuna chuan tuipui ka zuang lu tanga tuipuya tuifon lian tak senrem room mai tuipui kam lam pana ron phone mu vele tuifon var I mu le ma lo chuan tlan chiang che avar I mu huna chuan tuipui kama thuin lo thlir rangla ti chuan ke chu tuipui tang chuan kalo chuakanga kanhunga sakor rualin min ron zui chuakang nang chuan sakor sam mang chuan kanhung a ron tlana piang chui lo wanga ani chu itan chuan a chak lutuk lowang atia ti chuan chu sakorin om chu tuipui a chuan a tlan lut ta wanga tramsin po chu sakor lo le hun tur thlir tur chuan tuipui kama chuan a thu ta wang mai ni sakor chu tuipui a thinglo omna lampan chuan a hleu phei ta chu ta chuan tuipui sakor te chu an lo tlame ka Anastasia sakor chak takin chu sakor lo mu a hnunga sabun tam taka phurte alo mu vele chuan a lampan chuan chak takin a lim phei ta chu vele Anastasia sakor wal te chuan an zui ve ngala sakor savun phur tu chu tuipui chunga chu lama chuan a luta chu ta Anastasia sakor chak tak chuan a savun phur pakhat chu pothlain a ha mang chuan tlan pa ina pot som ta veka chu ta tramsina sakor chu le tangat ngata voini na na savun pakhat chu a pot thler le a chu ti chung zong chuan mel som sari zet an tlan to a atopa chuan savun zong te chu pot thler ta veka chu ti chung zong chuan tramsin chu tuipui kama chuan a thungat ngata atopa chuan chum cha var takhi aron om tamup mup maya chu ta hnunga chuan sakor chu lo tlana a hnunga Anastasia sakor wal chuan an ron zui dum mai boka chu vele tramsin chuan sampot somni chuan a chala chuan lo wa ading ta chata chu ta sakor kai na hrui chu vom kaya a chuanga Anastasia sakor wal te nen chuan Anastasia omna lampan chuan an tlan ta Anastasia chuan lo mu chuan tramsin chu a huai sen na chuan alo faka ane na chuan ole zar savam mulila zar sava ila to boka ka Coral le ka sakorte iron la to boka
tuna chuan ka sakor nu te min sor sak tur aniang I sor te chu tui zem pathuma I da anga chu tiang chuan zem ma saber chu tui so ang maya sa in omanga a pahnih na chu alum pepin a omanga a pathum na chu vur ang maya votani tur ani bokang alo tile a tramsen chu a sakorin bula bok chuan kalin na sat takin na traple ta a sakor chuan engwang ni tra le a ti in alo zota tramsin chuan engwang nge ka tra lo wang ni alet thuma mel tha Anastasia chuan ti tur ti nge na reng lo tur chu ti turin min ti le ni zem pakhata sakor nu te da khat turin min tia zem pathuma da khat turin min tia zem pakhat chu tui so ang mai sa da turte a pahnih na chu alum pep ni tur le a pathum na chu vur ang mai vota da turin min ti le ni tin a changa a sakor chuan oho chungte chu hna pon ni lo chu thil ho te ni chu keina sakor nu te chu kalo chulin kalo nok velanga chu ti lai nangin zem pathum khatin a hnu te chui lo sordonia atia chu tiang chuan tramsin chuan atita a zem pathum chu sakor hnu te chuan ati khata ahma saber chu tui so ang mai sa ni in a pahnih na chu alum pepa a pathum na chu vur ang mai vot ania a pe fel vek nu chuan ale thuma mel tha Anastasia chuan tramsin hena chuan tuna chuan zem vota khan zuang lut la chumi zo alum pupa khan I zuang lut lenga a top bera asawa khan I zuang lut donia ti in ashila tramsin chu shil ani ang chuan zem vota chuan a zuang luta a ron zuan chhuwa le chuan putara alo changa zem lum pupa chuan a zuang lut le a alo zuan chhuwa le chuan wanglai takalo nia a top bera zem so bora chuan a zuang lut le a alo zuan chhuwa le chuan tlangwal le no pang takle mel tha em mai a that ziala chu zia ngei na po hriat lo khop le thon thua po hring ngei na lo khopa mel tha alo chuak ta chuta Anastasia chuan pazom tak chu zema chuan a zuan lu tir ve ta a hmasabera tanga alo zuan chhuwa chuan putar takina ron chuaka a pahnih na alu le chuan tlangwal takina ron chuaka a pathum na a zuan lu le ve le chuan a puak dar ta veka ti chuan tramsin chuan Anastasia chu nupuya nei ta pazom chen na chuan an cheng duna chiahlo swal zong te chuan hna chuak vek boka hlim takin anom ta ni ole khati zong kha ni top ta